huang choi thlani som pakua ninga ni ani a ole tunlai chu Israel thil thlengin min chia hne tlanga keini mizo chau po kan ni bik lova khovel hian a thlir thup ani ber mai Russia Ukraine in do aron lua lan chiang hle ani hi kan soi mathlon lovin khovel in lumlet meka Bible ne na patla khata han khai hian ril ruwa engamolian takaron lut ngala khovel in do pui hring chuak thayani na hi nia mase keini channel hian Armageddon le khovel top in do na lam mi pui ti chi ai theile ti thlabar thei zong in kan puang ai lem lova thil thleng mek ani angle khovel mi pui ngai ven mek ani na angin hetiang hian kan puang mai zo ka ni chuti ruale ro chuan ngun taka kan ngai tu atlan chuangai viau tho ome mania Zephania bung ni chang li thu kha karon chiar to a khanen khan tun lai thil thleng hi te khin le soi zom mani meka mitam tak ti thlabar tu ni in engpo lo thleng se zam mai tur le thlabar mai tur kan niem zam tur le thlabar mai tur kan niem thlabar mek te hi engdin hmuna nge kan din na hi kanin en fia do angai zo kem ti te thil engpo lo thleng se akut pharo pui chunga chuan ka hi mani ti thei turin kan din na mun hi kan en fi angai khop mai ole tunin do na hi rin ai na kang kai thui don riau ni in a hriata rin lo tak mai in Gaza a hospital chuan bayatok thut mai ni kha ka thil thleng kha nimin le ni zan le vo in thlenga he in do na chanchin ngai ven ber soi hlo ber ala ni meka video masa khan kan puan to kha khan bo ruak atial zual hle a chu bo ruak al chu engchena thui nge akan don ti zok hi ni Arab ram Israel ne na inkung kai na pa ngai tak nei Egypt te Saudi te po Israel thil ti nia an ngai na chu na takin an ron dema an soi sel buai ani ber mai Saudi Jordan Egypt Iran Iraq Syria Turkey le ramdang ten damdo in be na kha Israel ti nge ya ngain an chuk luai ani ole kan puan to ang khan Biden chuan nimin khan Israel atloa Israel tan Biden hian eng thu nge aken Israel le Hamas in do na hi boruak ti dai turin le ti dai tumin in ka ha na lam ma soi nge Israel malak na tur le Israel thin rim na mai pui chemal zongin ma aron la zok nge gazadam doi in be na mi zanga don boral na kha Biden hian engtin nge angai ti chu mitam tak hriat cha ka niya heng te hi puan kan tum don ani ole khovelin angai chan thup la in Gaza adam doi in bom chung cha nga Biden chuan tong aron na ya Hamas lam Palestinian Islamic Jihad lam chiang takin pulo ma se athu soidana Israel a thlop ti chiang takin alang Gaza hospital be na mi zanga don thi na chu Palestinian firfiak te rocket ka diklo wanga ni thu Israelin asoya Netanyahu an heme chung chang hi Biden arhila Biden chuan a thlop zia lan tira in dola ya thil thleng zen lo Biden an Israel atlo hi Israel atho pui zia ti lan na chak tak anga ngayani Tel Aviv hotela Prime Minister Benjamin Netanyahu bula thu in Biden chuan Gaza a hospital bom puak chu poi ka ti tak zeta he wang hian kalungai hle ka thin rim hle bokani ati ka thil mu dan la tang chuan pol pakhat pol dang tim dang thil ti ni inalang nang mani ni lovin ati White House National Security Council thupuang tu John Kirby chuan Netanyahu ne na Gaza in do na chung changa Jerusalem in ruam man na siam dante Israel thian kan ni angin Biden chuan zo na khir tak tak azot don ti lo sei to ani kan puan to angin bom pu hun kha thole ni zan khan ni in Al Ali Baptist Hospital parking lot ania Palestinian tele Arab khovel mun tam zok chuan Israel chumo phurtu an puwa damdo ina kapa mi zatam tak an thi pha ani Jerusalem chu Jordan Turkey Egypt Saudi Arabia le ramdang te chuan rang takin an ron soi sel nga la ni kha
Mase Israel Defense Force chuan thole ni zan khan e thil thlen lai hian ral thuam engma an kap lut lo ni in an soya. Gaza firfiak te rocket ka sualin he biak in hi adeng fu zo kani. Netanyahu le senior official dang te chuan Palestinian Islamic Jihad mo phurtu berani anti. Israel chuan nimin jing khan fin fiana dang an the lut le a. Hei hian Palestinian Islamic Jihad hi bompuaka khan mo phurtu ani tiantar langa. Biden hi Tel Aviv bula Ben Gurion Airport a jingdar som pakhat borvel nimin lam khan a truma. Dar kar khat don lai Israel official tenen anin koma. Biden chuan Hamas chu ISIS nena te khina. Israel chu 9/11 thil thleng kha reng tur le tisual velo turina rilbok. American ho hian kan torpui chewa Indian mun wangin American te chu kan buai hle an mang an pui hle bok chewa achan chu he in na mabak hi thil ol samani lova fil ol samani lo ti an hriat wangani ti in president chuan a soya. Israelin achan le tangin in inven himnan le inchet na ti hlo tling tura in kalze langai ni in ka hria ti in tin chu a thleng nge turani ati. Chuti rol John Biden chuan Israel chu indon akal pui dan chungchanga oblique warning a penuna. Khovel hian a clear thup chewa. Israel hian United States le democracy ramdang te ang bukin veilu setanaya. Kan ti tur chu ngun taka kan en masaka ngaya ni ati. Biden chuan he muna tang hian mi zongin khoya nge an kaldon. Engtia kal tur nge ti hi ngun taka chui ho na in nei ka beisei ati. Israel mi te hne na thu cha thonin athu sei chu ti topa. An huai sen na anin pek na an huai sen na chu mak takani. He muna ka hi ka in chuang zo kani ati. Netanyahu chuan Biden ma thu a soya. Indona hun laya US President in Israel at lo chu suifia phak lo lom na kan chunga thlengani ati. Khovel civilized ram te chuna je te hne tura anin pum khat ang bokin. ISIS hne tura anin pum khat ang bok khan. Khovel civilized ram te hian Hamas hne turin anin pum khat angayani ti in Netanyahu chuan a soibela. Israel hi kanin pum khata. Hamas chu kan hne ngei dona ni ti hi ka soi war do ni. Kan nun na atanga he lo om rap thlak hi kan pai chuak dona ni. He civilization chakna hian hne na changa nga. Kan tan nang mani tan kan bial le khovel ramna le mon na om thainan ti in Netanyahu chuan a soi. Hamas hian no pang te chu an nu le pa te ma an thata. Nu le pa te po an fa te ma an that bokani ti in Netanyahu chuan October ni saria Hamas te poi khoina thlenga an thil sual ti ta chipchiar takin Biden a hril. Anung chungin an hala meiche an pong suala an that boka sipailu an tana nu le pa ten an fa te an thuruk na mun an zong kwala. Tin Mr. President naw pang te lo na le thlabar dan chu han ngai tu te. Ram huai ten anin thup na mun te an mu chua a an hriat chua lai khan engtin nge an omang. Hamas hian meichia le naw pang tar le na ji ten in suat na an kalpui hun lai dam chuak ta te po tuna hian an rubaw ani. Hemi chungchanga hian kan thin rim na himin trom pui ve ti kan thria. He mi te hi hruai kir le tura kan tumru na himin trom pui ve ti. Min mu pui ve ti kan hrebokani ti in Netanyahu chuan a soi. Israel official te chuan Hamas in naw te lu an tan sak ni in an soya. Mase Netanyahu chuan sipai lu an tan sak chawa soi thung. Netanyahu chuan Biden an Israel thawa nga hauna chu faka. Israel bei tran tira tanga ilan tir to angkha. Itho pui na le thlop na maktak kan don te chu ro pui kan tia. President hian diktakin civilization chakna le barbarism chakna in kara line chiang taka siamani ati. Netanyahu hian Gaza ami hring te chom dol na din munte. Gaza City at damdo in bei chungchanga soilo thung. US Secretary of State Antony Blinken chuan thole ni tlai khan.
Palestinian Authority President Mahmoud Abbas chu a bia a Palestinian te torna chu a tawm pui thu a sawi Regional Crisis to Rakal Blinken hian an mamma Abbas nen mimal taka anin hnu darkar engemaw zata Palestinian Authority President Mahmoud Abbas chu phone in a bia Blinken chuan US in Palestinian mipui te a thlop chhun zom zel dawn ni in a soya Hamas firfiak te hian Palestinian mipui te du thu sam le za omna zalen na himna te chu an tawm pui ve lova Palestinian mipui ayan o zawlo wani ati Tel Aviv Press Conference nei zo Biden hian Netanyahu war cabinet te koma Hamas in an tha le an ruk bo chung te a kom bok Mase hospital bompuak hian Biden a zinna program ati sukuk na sa hle Biden a zinna Jordan Lake Abbas Jordan Lal Abdullah tu tele Egypt President Abdel Fattah el-Sisi tenen chuang li in biak na anei tur chu a flop chiang hle ani Biden hian Middle East a US thunei na huam chin le a tho pui te chu hun khir taka ates ani bera kumin hian buaina hmuna azin voi ni na ni February thlakan Ukraine atloa Russia in Ukraine a bei pui thlak mek lain anram ne na in pum khatna Ukraine ne na in pum khatna Biden hian a lo lan tir to ani Kirby chuan Israela umlai hian Biden hian October ni saria Israel rama Hamas in rap thlak taka an chet na awangin thi chung te le firfiak polina an ruk bo chung te a mungei don ni in a soya Hamas be na rap thlak taka khan mi sangkhat zali vel an thia atam jok chu civil mi ni in an chen na ina te pon lama music festival ate tha an nia zani vel tuna hian Hamas hian an man mek ani John Kirby chuan Israel hruai tu te nena anin biak na Biden hian Washington ina andor na sat Gaza na mi hring pui na tur chungchang po asoi pui don ti soya Israel hian eile in le fiel lati topa mediator te chuan civil mi te 8 group le damdoi in te na supply pek chungchanga har satna an to chu chin fel tumin abe na sa hle mi pui ma anin lan dun na Biden hian Netanyahu chu he thil thlengkara hian Palestinian te poi soi lo tan pui turin nun na chan him theina chungchanga soi pui ani Washington hian Israel chu Gaza a Hamas rorel na ti chiat atum an strategy duan ti hloting tura malak na chu ni khata tan ti hloting turin anor Gaza Hamas ran Health Ministry na atar landanin Gaza a Israelin be pui thlak na Palestinian mi sang thum velan thi towa sangkhat zanhi dang chu in chim hnuaya an latang ni in kan ring anti nungdamin emo thi in emo poni se chutiang zat vel chu tuna hian an labo mek ni in Gaza Health Ministry chuan a soya hei hi thole niya Al Ali Hospital be ma thil thlengani Israel chuan October ni saria tangkhan Gazan firfiak polten rocket zali somnga vel an ka chua chu an kap diklova an kap sual to ni in a soya heng an ka sual te hi Gaza Strip chunga atlavek ni in Israel chuan a soya Palestinian mi engzat nge thi ti hriat ani lo ni in Israel chuan a soi Arab raman lung oi theingang lo boru ka alzel Arab Press te chuan Gaza Hospital be chungchanga Israel in soi fiana atam jok chuan oi lo tian puang West Bank Lebanon Jordan le Hebel mun danga mi pui thin rim tak tak te chuan pung khoma Israel in Gaza a hospital a be wangi mitam takan thia he wang hian mi pui thin rim ma so sang hle Arab Foreign Minister te Israel ne na diplomatic inzom na thatak nei ram po tu na hian Israel zong in Arab ram dang te zinga an ron ding chuak meka IDF chu he thil thlenga hian mo phurtu an pu ole Israel chuan he thil thleng hi anti ani lo thu evidence nen pholang na savio ma se zia tak tak theilova Jerusalem ne na he biala diplomatic in lei chi na thaber polangai in lei chi na thaber pol na yangai UAE le indona achua ma a Israel ne na inzom na pa ngai siam Saudi Arabia po in thu chua siamin Israel chu na taka andem thu an au chua puya
Israel an dem zia an soi mase Gulf oil lal ram pahnih atanga news outlet Saudi Arabia News le UAE a Khalees Time te Gulf News te chuan thole ni zana bompuak chungchang hi neutral takin an soya Israel le Hamas te chuan he thil rap thlak tak thlenga hian anin pu ton ni in heng media te hian an soi Londona pan rap paper te The New Arab Point a English language version ati chua chuan Hamas sponsoring Qatar sarkar ta news channel Al Jazeera point hospital bum hi IDF air raid wang ni in a soya Israel chu in suat na kalpuya apu Israel ne na rem na thuthlung rei tak nei Arab ram te chu Egypt le Jordan ram an nia mase tuna hian he thil thleng wang hian Israel ne na an tho dun na diplomatic le security lamat an tho ho na hian a tuar ngei don ni in an ngai ram pahnia mi pui ngai dana chuan thutlung an zia atanga kum engemaw zat nuwa po Israel chu hmel ma enin an la en ni in an soi tunla Israel boina chu ara chiang tan chuan a ha thlak ngat hlea khovelin US ngei point gazami puite ni tin mamo tui eng eitur le thil dang tla chama har sat na tok mek tan chom dol na peturin Israel chun na takin an nor Israel chun nor rania Israel la in Hamas hawin an mi te an chua ma lo chuan heng kong te hi hon sakatum bik si lo chu tiang chuan an buai mup ani bera ni zan lam khan Israel cabinet an thu khoma hemi chungchang hi an khel he chanchin kan bot sei hian an thurel zong kan thrakim man talova Israel cabinet chuan Hamasin an mi man te an chua ma lo chuan Israel atanga Gaza a humanitarian aid lu tiran tum lo Prime Minister Benjamin Netanyahu office chuan United States in a thlopa wangin lom thuwa soya mase US President Joe Biden an Gaza a mi hring puina mamo bul pui thon lut tura angen na chu Israel war cabinet chuan hetiang hian thutluk na an siam pakhatna chuan Israel chuan ramatanga Gaza Strip a mi hring tan puina engma a thon lut don lo ana thon lut don lova firfiak pol ten an mi man te chu an chua lo chuan Israel atangin engma pek to lo tur ante Israel chuan in a National Red Cross chu Hamas hawina an man te tlo thei turin phalna pek an phuta pathumna chuan Israel chuan Egypt atanga Gaza thleng tur humanitarian supply chu Gaza Strip chimlama civil mi puite ei tur tuile damdoi chau ani chuan ti khotla yan tum lova Hamas ne na thleng tur supply engpo chu Israel in a block chhun jom don ani kha an thurel kan hriat thei chin ania UN a US in Israel a thlob zialan tir United Nations Security Council resolution na yania Israel le Palestinian Hamas firfiak te inkara buena chuak chu Gaza Strip a humanitarian aid lu phal sak turin humanitarian resolution phut na chu US chuan veto mangin adang Brazilian draft text asiam chungchang vote thlak hi ni kalta atanga voin ni ti khotla ania hei hi United States in Gaza atan puina pek theina tura broker asiam tumwangani nimin khan member som panin draft hian thlopa Russia le Britain ten vote an thlak lo an abstain thungani United Nations a US Ambassador Linda Thomas Greenfield chuan vote thlak zo member som panga omna council nena diplomacy lama na hau tak thokin grauna kan omani ati chu diplomacy chu kan la khel meka khel zelangai ni in karing ati Washington hian tunma atang to in atran rol pui Israel chu Security Council malak na enga po aveng thina Russia UN Ambassador Vasily Nebenzia chuan lelama ordum lelama or senching mai ni nei American tho pui te pahni chet na hriat pui tu kan ni ta chawani ati Russia in resolution asiam humanitarian ceasefire na ya phut chu thole ni khan hnol sakalo ni to bok UN Secretary General Antonio Guterres chuan ni min khan Gaza a mi man te chhuatir theina tur le
humanitarian aid kalpui theina turin humanitarian ceasefire siama phut bok China a UN ambassador Jang Jun chuan US chu inbiak na nei lain engma soi lova dodal na alan tir lova hewang hian council member te chu resolution pom thei in ringa be se na thlon siam saka apu Thomas Greenfield chuan draft resolution nei lain Israelin mani in ven na atan digna chanvo nei chungchang member ten an soi lang lova hewang hian US alung oilo ni na soi ole kha an thu le la chingchi vet nuai chu nia hemi chungchang kan puana tala in news dang kan puang man talawa ngaila khati chin kha tuna tan chu ni phot mai sela indo thu thar jok hre turin he channel hi ilonga changzel don nia